Trai nei lai hian lim la I wang lai hian I that lai hian I hun nei da jo lim takin chen ro ni ko lo re nga I thei na lei chak na ten an kiam san hun che lo da tlenga nga chung huna chon I that lai hun thei thlir ki thina nga win chel din tum ma la so to lo wang I khop I ban tha chang na ten mon an diam san chenga I rel ruwa ti thei reng ni hriat poi ti thei lo hun da lo da tlenga chumi ni a chuan voi nai that lai hun hi thlir ki ranga I chak lai hun te hi I suang tu na I mit lai ni muanga ataka chan thir tumin bei ma lai thei to rawang chuwang chuan I that lai hun hi am takin mangla I siam to ero hre reng ang che